Awle vawiinah hian TKP South Phaileng ten Chawngtui South kan tlawh a tichuan hei inrinni te a ni a ah an hmun lar tak tak mai tlawh tur an neih ang te min han tlawh pui a tuna kan hmuh mek hi kham rang a ni a sang khawp mai a hei zira PC te ho te hianin a rawn lawn ta se la a rawn bel chiang ve ta se la umm tlang lawn thin mite tan chuanin tih chi viau turah ka ngai a ni chuan helai hmun hi khawhthla awmna current umm lakna hmun kha a ni a chumi lam pan chuan kan kal mek a ni. Aw hei tlaiah hian hmun nghak te an lo awm a umm aw tichuan khawhthla ropui tak mai awmna hmun chu tunah hian kan pan mek a ni engtiang chian nge helai hmun hi a awm tih te kan bel chiang dawn a ni chu khu khawlpui an bunna hmun a ni a umm a lian khawp mai hei hmanlai hun vela sap ram vela hei inhlui rauh san tawh khatiang te pawh kha ang lek lek a. Umm kudam te pawh kha a ang viau mai hetlai ah hian khawlpui kha an bun a ni a kham rang vel hi a hmuh nawm hi ka ti a khuanu thil siam a themthiam zia te heng te hianin a ti chiang thar hle in ka hria a ni. Helaiah hian pial tlep lo awm thla a hei a thui khawp mai a tichuan thlang khu kawr kha a ni ta a umm helai tlang hi a san zawng te hi meter engzat nge tih te han teh a han hriat a chak awm khawp mai a marawh chu heti mai chuan. Aw hriat thiam a har a. Meter za bawr vel chu ni tura kan han ngai a ni hei. Umm phone a lan dan ai hian a hmunah chuan an belh chian hianin a chiang a, a sang riau mai a. Umm kan ring sual lo tura kan ngai. Umm tunah hian kan thleng phei dawn a hei a va han mawi em khawhthla sang kan tih chu hei hi a ni a fur lai a nih loh vangin hei tui a tlem lai a ni a chuvang chuan ah a hmuhnawm na tur anga pawh kha a paw chhuak zo chiah lo deuh a amaherawhchu a hmun vel hi a nuam em em mai a. Hah te pawh a dam sawng sawng mai a ni. Tichuan khulaiah khuan kan thian thenkhat te an lo thleng tawh a, thla te an lo la a thenin eng chuan vawi khat kalna te nih hlawm avangin eh nuam kan ti tlang viau niin a lang a ni hei. Aw e khai khai khai. Khai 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 a va han nuam ve le umm. Kan hum halh lui vek a nia maw? Aw helai hi an hum halh vek a umm. Khutah tarpho ram thleng in aw tichuan hemi hi enge a lui hming? Tuiphai. Tuiphai e a nih chu aw he lui hi an hum halh vek a engkhan tha takin N_G_O ten an vil a nih Y_M_A lam ten hma an la a. Nghakuai te len hmang te a sangha han man te erawh kha chu an phal tho a ni umm. A hmuhnawm hle mai hei. Chuan kan kal phei zel ang a. Helaiah hian lung khilai kham vel atanga lum thla ni awm tak kha tiang hianin helaiah te hian hei a lo mu ruih mai a ni umm chuan aw ropui tak a ni ropui tak heti lai lung hi helai hmunah hianin ti hian lo awm tawp mai a khimi kham pang vela bet khi a rawn tla thla a ni thei angem aw te ka ti a hei tichuan a kum pawh hi upa viau tawh ni hian a lang a si ek a kai luai tawh mai a ni hei. Umm. A ho zawngin han comment ta ila lawkana he lungpui hian heta awm tur hian khuanun a duan danah hian a lungawi angem tih te rilru a awm a. Ah hmun thawveng zawk leh a view tha zawkah te tin khualzin te Han hmu tam zawng te leh a khawpui hi hap pha zawng te khanin hmun ual au deuh a han awm ve te pawh kha chak viau mai thei a marawh chu helai hmunah hian eh ti hian an lo mu ruih mai kha a ni a lungawi takin a awm mai a vui thu pawh a sawi lem lo va tiang khan chu chuanin he lungpui atanga ka rilru a lo lang chu mihring te hi keimahni Chantawk theuhah hianin lungawi thiam kan zir tlan te pawh kha tul hle in ka hria he lungpui hmang hian. Ti hian hei pawh hi tih a lo awm ngat ngat a, a lo awm ngat ngat a, khawvel a changkang chho ta zel a, tah chuan ti hian tourist ah khualzin ten a rawn tlawh a, thla te an lak pui a, tiang khan helai hmunah hian a lak ber pawl te pawh kha a ni chho mai a ni. Umm. Chantawka lungawi thiam nun te hianin lawmman he khawvelah nge ngei pawh hian kan hmu let fo thin a ni. Tih te kha a inla ril takin kan sawi ve a nih chu. Umm. E khai a va han mawi em nuam tak a ni nuam tak. Tui luang herh herh mai te hi. Hmuhnawm em em mai a hah a dam sawng sawng mai a tichuan helai pial tlep pawh hi hei zau khawp mai a a lian pharh duai mai a ni helai ah hian helai hi lung pangkhat a awm si hi chi hrang hrang hianin a tial a hei. A then chu a rawng a dum tak deuh a a then a var deuh a tiang khan a then chu hei hnim khanin an khuh deuh lak mai a hetiang khan hmun khatah an awm a hmuh an nuam a hmun hrang hrang atangin helai hmun hi hmuh chak hian an tlawh ve thin a kawlphetha helai atang hian. Ah uat tam tak kha an la chhuak a ni hei kan han zawt a kan kalpui te hi an hre chiang chiah lo mai a helai hmun atang hianin ah eng zat nge an lak chhuah tih te hmm hang kha kan hre thui lo viau mai. A nuam em? A nuam khawp mai. Hei Jio signal pawh kha tha phian mai a helai hi. E chuti maw? A nih tak chu. A mak khawp mai. Jio signal tha. Chawngtui lam unit kan nula te ho pawh aw thla la turin hei ah helai hmunah hian khawi nge mawi deuh ang tih ten han bel chiang ni awm tak a ni tichuan hei helai lung hi hei lo bawk leh zur mai a umm hei pawh hi kham panga tanga tla thla khi. a ni thei ang em aw te ka tia umm a mawi hlawm khawp mai chuan helaiah hian a thenin tui lo cheng tawh a. Thalai tan chuan hei nuam tak a ni ringawt mai a na kei phei chu hei ah tui lamah hian ka lak tlak vak lo va umm a nawm tur ang pawhin ka hmang nuam thei dawn tlat lo. An thiante lai khian tui thiam chiah lo an che sual tep a tunah khan umm a rahna lung tui chhunga mi kha pial a an tla thla zuai a marawh chu umm a pawn lampang a him lamah a in chhan thei ni awm tak a ni nia hengah hianin che sual hi a hlauhawm viau zel mai a tui te pawh hi kan hleuh thiam lutuk lo a nih chuan pawng pawh han ngam viau ang chi te pawh hi tih loh kha tha a ni fimkhur hi a ngai em em a umm helai hmunah hian rilru hah te ah chhungkaw lamah harsatna eng eng emaw te pawh min tlak buk tu te mihring chuan kan nei thin a tin hna lamah te pawh theih tawp kan chhuah tlang thin a chutiang ah chuan helai hmunah hian hei han relax a han chawlh hahdam a han intih thaw ven nan boruak danglam han hip te hianin rilru thar kha min siam leh thin a chakna thar te chutiang atan chuan helai hmun hi hei eh hmun tha tak mai. Kha niin kan hria a, lo kal ve hlawm teh u. Kawng erawh chu ah khabe sep tam a ngai deuh a, a sawt deuh hlek a. Umm marawh chu hmun thlen chuan hei a kawng hrehawmna te kha chu kan theihnghilh a ni deuh ber mai. Mawi em em mai a ni vek a na hei. Awle tikhan chawhma hun chu helai hmunah hian hlim takin kan hmang a tunah hianin haw zai kan rel dawn a kan insiam vel mek a umm kan ngai dawn khawp mai kalkawng chu engpawh ni sela a hmun vel hrim hrim a hi nuam kan ti a. Ah inchhir awm loh kan ti khawp mai umm eh chung tui unit te an fak awm tak zet a vawinia an hna tul te kalsan in tiang hian helai hmunah hian min han aw hruai a kan lawm tak zet a an fel an bula awm pawh nuam em em mai a Krista zarah tiang hian in hre ngai lo te kan inhria a umm inpawhna tha zawk. Kan nei zel a a lawmawm tak zet a ni umm le aw hei hi khawlpui awmna hmun kha a ni a hei a chhung kan han lut chu a lo pui khawp mai a rem rem mai a na bungrua khawlpui pui. Ti hian lo awm nuk hlawm mai a umm e hei kan president te pawh a khawi hi nge hmet ta ila engtin nge kan awm ang tih vel lo zel din kual ni awm tak a ni keini chuan kan hriat phak chin a kha thui lo khawp mai e khai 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 pui tak a ni pui tak. Eee kan nula ho pawh hmeh tur a tam hle mai te an ti kual ni awm tak a ni umm. Hei hi focus teh hei hi thut thleng a nia English in sofa eee khai. A ni tak chu e hei hi a khawlpui ber chu hei a ni leh ta bawk a. A tlangpui zawr zawr han inhrilh ta ila. E aw. Hei hi a sen a nia tichuan hei hi a dum a nia hei hi a pawl hei hi eng a nia. A eng i hmeh dawn chuan i herh dawn chuan A dum hi herh miah loh tur. E a ni maw? A dum hi herh duh chuan a sen hi herh loh tur. Chu chu a tlangpui zawr zawr a nia. Aw. Chuanin i hei. Aw hei min hrilh fia a ni. A meter hi han en ula. I bill in pek dik lo chuan tah hian kan kan hre thei vek a ni ta kan hian. Aw tu chhung te nge pe tha duh lo tih te pawh lang vek a ni maw? Lang vek e. Hei i malsawm deuh hian pe tha duh lo a. Aw chung chu nia kan sawi tak a hei lai min hei lang vek hetah pawh hei a hring awm a hei hi hring a nia hei hi kan meh leh keuh chuan electric thil a nih avangin a hring tho a lawm awm e e khai min hrilh fiah kha kan bo zawk te pawh niin a lang tlat. Hei aw chain lianpui mai na helai hi lo inkhai zur mai a kan hrethiam pha lo a khawl vel hi a chawi nan an hmang ni awm tak a ni la he vawikhat kal manah hei kan han ti lang ve hrim hrim a ni e.